Elliot Eastman hi milulul ve tak tumto chu tumbur angchi kha ania dan thei ani lo eng po chu lo nivel mai te sia ti in Elliot chuan churam zinmi te ta na mun him lo ani ti an soi loi chu apan ta thowa nuam ala ti phian zui le hala chu muna chuan nula pakhat tongin chu nula chuan abo lo tok velin English alo thiam ve a Elliot le chu nula chu reilo te a inkom ngai thwain anin ngai zong ta ani Elliot po ahlimin akal chak na mun akal thei pia lama a chhai lai di tur atong tel chu man hla atingang mai ti chuan abial nu chuan an khwa a te hruain a chung te ne na in hmel shat tira Philippines sa a om na lai mun bi ka hian US dollar hlut na hi asang em a chu wang chuan a om na hmuna na hi chuan amoni ve hle ti chuan Elliot chuan apartment lian lutuk lo chu thakhata dollar somnga pani cheng sangli zanga somnga pasari in alwa ve a chumi hnu a e chop dor siam te a rel ru ka bich kam bula a dor te tur ama nge in sa in a thil zor tur te rem fela wifi a pot boka chumi hnu reilo te a asum do na bul chu a chan ve ta ani a om na khwa chu nuam ti hle ma se ama nge po hian foreigners tan a him lo ti a she chiang hle a chang phei chuan anupui ne na an leng chhuak an kongkal lai chu a biruk le lop te angai chang atam em a mel shat lo laka a film khur hle angai thi chu ti chung chuan alu lul ve thokhat kan ti to kha Elliot chu khwa a chuan la om zui ze live stream te ala nei chun zom renga ke chu ama hi chu ni la a hlo om ti shet to chuan live stream kan nei ngam to teu lo mi mit lak theina tur chi shim chu ka ti top vekang min tu an tlem po le kata na him mani do na mo throm te